Chibai u le, tun tum video ah chuanin hei a lema kan hmuh ang hianin ka saron chhawng hnih chhawng hnih ti mai ang a step deuha ka siam khami par leh tur full bloom leh thei tura ka hmalakna chi khat A hnah te, a tang te ka paih thawl a, ka report dan khatianga ka enkawl chhoh dan kha eh kan en anga chuanin hei mi bik hi May thla tawp lamah khanin ka report a, lei tharah lei tha em em maiah khanin kan dah a nih chuanin umm amaherawh chu khami ka report rual khanin a shape a hi ka thlak danglam deuh a, a chung zawk hianin ih. Pangpar hunna thar ka siam takah khanin a chung lampang railing kha a han tawng tak tlat avang khanin a hma lam zawng hi ka a chung zawka a hma lam hi ka paih thawl a, hemi a railing ti buai lo tura railing chunga awm tur te khanin kan siam a, khatiang khanin a shape kha ka siam thar bawk a, tuna shape ang ni tawh lo deuh hianin ka siam tha leh vek a shape a hi chuan. Ih khami bakah khanin tum tumah chuanin hei hi a zung hi a lo tam tawh lutuk a leiah hianin chumi ni vang chuanin ah full bloom a par theih tur kha chuanin a lei khan a chawm zo dawnin ka hre lo a chu chu kan. A lei te lei tharah te kan thlak a, tiang khanin ka report dan te ka tih dan kan en chho vang a, chuan viewers zawng zawng te kan video te min lo share sak theuh turin kan ngen che Awle hei hi ka saron chhawng tho step ka ti mai aw a chhawng dan hi a hma lam an chauh ka ti ka ti bawk ta maw ania hei hi chhawng chung zawk kha a ni ve leh ta a hei pawh hi. A hnah hi maw hei a bit in a bat a bit khat tlat a hei a hnuaiah te hianin a chawr nasa aniang hei hei hi hei hi kan kan thawlh thawl leh nge aw vawiin chu khawih hman ve ni se October vawiin hi October ni ruk a ni a tihianin kan a hnah hi. Kan paih thawl leh zung zung anga a chhung rila to neuh neuh te khatiah ang chi ho kha maw hei hi tihianin ka paih leh ngat ngat dawn a ni hei hnuai lama lo to te kha ang kha a tam lutuk a hei a pot in a chawm zo lo vang a pot a leiin maw lei tha in chuvang chuan hei hi par tur chuanin paih thawl. Sak viau thawlh thawl viau pawh a ngai ang tihianin a inkal thelh inkal thelh nasa deuh deuh te kan paih anga chuan ih a hnah te pawh ka paih pah bawk anga tiang chuan ka ti dawn a ni hei ka khawih mawlh mawlh a hei tih hi chuan a lang ve tak hi maw hma a he ti lam ang buk chhum kha a ni ta hei helai chinah chuan tihianin. Ka lo paih thawl tawh a ni. Tihian maw chuan hei he ti lai hei heng te pawh chhung rilah hei hi umm hei tiang ang tawt lutuk a awm khung ang chi a kho khu chhung ril ami ho khu ka paih thawl dawn a ni maw paih chur chur mai ang aw. Hei a thawl ve ta kawk kawk he lo chu la bit tlat aw khawih chin leh chin lo danglam dan a chu tikhan a hriat thiam theih mai ang chu awle tihian kan ti kawng ange aw kan ti chho ange chuanin ka tih zawh kan en leh mai dawn nia tih lai zawng zawng hi chu awmzia a awm vak lo a pawisang. Aw zik te pawh ka la sik mawlh mawlh a ni aw. Awle hei hi ka report leh dawn a maw hei hei hi a step a kha nia maw a step ka tih dan awmzia chu hei helaiah hianin a chhawng a heti ang step a next step a kha a awm leh ta maw kha kha. Hemi ang shape kha a ni chuanin a hmasa berin aw pot atang hian kan la chhuak leng a. A lei hi hei pawh hi zungin a khat vek tawh a ni. Wow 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 hei zung hlir zung hlir fanghmir te reuh te te lo awm leh nghal a hei tihianin hemi a zung sin ho a lei hi tam thei ang ber pek theih turin hei hi tihianin kan paih leh bawrh bawrh ang a maw hei hi. Kan kan dang a kutah kan lo dah leh a ni le maw. Kan lo zo leh ta a ni e hei hei maw tikhan kan lo record zo leh.